Company zingah hian tunge champion duhsak ber te. Awle thlirtu leh ngaithlatute hei kumin World Cup chu Messi rawn chet tha khawp mai a maw match hmasa berah hat-trick a rawn siam nghal ni. Argentina leh Algeria in tum tum khan che bawn khawp mai a tin hei Ronaldo te erawh team boruak hei team boruak a tha vak lo nge mawni. Beisei champion tura beisei san teh lul nen rawn khel tha lo tlat mai an an team pumpui kha. Amaherawh chu ih kum sanghnih 22 ah Argentina an champion khan an first match ah khan an tlawm a ni tih kha hriat tur a ni. Ronaldo te chuan la tlawm lo zawk a, kha kha hre thar leh ta ila fans te beidawng lo phawt mai ang aw kumin nana chu. Mbappe pawh hei kumin sanghnih 26 World Cup chu ball rawn tan tha khawp mai a ih vawi hnih rawn pet goal nghal a ni match hmasa berah khan maw tuna nge tum kha ka sawi thei chiah tawh lo a amaherawh chu rawn che tha khawp mai a kum naupang e ti lo hian rawn che bawn khawp mai a an ni pawh hi champion thei leh mai thei a ni. Heti hetia che tha leh tha lo kan sawi mek hian Neymar hi la inkhel tlat lo mai a. Marawh chu Brazil erawh an first match ah beisei phal tuk lo mahse a rawn insiam rem chho leh ta match hnih an khel tawh ta ih rawn che that chho leh viau a Vinicius Junior te pawh rawn che bawn leh tawh viau mai a marawh chu ih an ngaihtuah an ngaihtuah ila hei Neymar hi chu ih a dam hi chu a inhliam emaw a inhliam nghal zel tawh emaw tih mai turin a inkhelh hlek hi chuan a inhliam. Na ang reng thei bawk sia a khawih thlak awm a ni a thiam teh lul nen hian tuah te han dam tha se maw eng takah chuan hliam lo se tha takin han khel thei se inhliam in tibuai lo in hei Brazil te pawh hi tawrh hlelh awm tur tak a nia forward nei tunai tunah hian nei tha lo e tih na ni lovin tunah hian an tha leh zual dawn a ni Neymar te hi duang tawngin che thei se. Maw inhliam nghal zel bawk sia tunah pawh an inkhel tak tak se inhliam leh engem tih hlauthawng reng reng hian fans te kan awm a maw a buai thlak na lai ber chu ni chu chu inhliam inhliam theih lo mai sela tha tur nia mah hi thiam teh lul nen hian eh tam hi chu inhliam deuh reng emaw tih mai turin a inhliam nghal zel bawk sia kum 2022 world cup final ah khan Mbappe. a khan hat-trick a siam a chuan Messi khan goal hnih thun ta a ni final ah khan kumin hian Messi hian hat-trick in bul a rawn tan a chuan Mbappe hian goal hnih a thun ve leh thung a ni a bul tan a final ah hian a intawng leh thei ngem aw tih hi rilru a awm a intawng leh ta se a tu zawk hi nge chak ta ang champion tur ang tih pawh hi rinthiam a har ta khawp mai maw. Final ah hian tum nawn leh thei ngei se ka ti khawp mai chu chu Mbappe a duh thu sam a nih pawh hi ka ring a Messi pawh hian a duh thu sam tho chu nih ka ring a a ni lo mai thei bawk a amaherawh chu Mbappe Mbappe tan hi chuan final a han in hmachhawn leh ngei kha chu a chak awm dawn a ni maw phuba lak te pawh kha duh ve dawn ni Messi te lakah hian. Chuan chuan eng nge a nang thlir zel ang. Hetih mek lai hian dawpuia erawh la che tha vak lo va, la che tha la che hlei thei lo tlat mai a, Ronaldo hi maw. A chhan chu an team boruak hi tha chiah lo nge mawni ka ti, an squad hian an inla an chhe hreh miah lo ni champion tura beisei awm ber te zinga mi an nia. Argentina ai pawn ngaih ngaihtuah chian phei chuan an tha zawk. Emawn chu aw tih theih nia an tha zawk a ni in takah phei chuan maw club lian a khel an tam a Argentina chu club lian a khel mang hian awm vak lo a ni chutih lai chuan an che tha lutuk lo tlat mai a a chhan chu team boruak hi tha lo mawni aw ka ti a an inkhel han en reng reng khan ih an mah an khatiang a ang level a khel tur kha a ni lo an khelh dan kha maw a ni lo hrim hrim tin Ronaldo te an dem vak vak a Ronaldo kha dem tur pawh a ni lo a ni ball kha a hmu tlat lo lo maw an pet goal tur pawh khan ih Ronaldo hian an dem vak vak a ah a lo lar bawk a ni e a vanglai ang kha mitin hian kan lo beisei emawni chu aw tih tur a ni a vanglai ang em em a kan beisei ten chuan mihring a ni na ang maw khati eng kha chu ih awm reng thei bik lo mihring ve tho a nih zia te pawh hre thar leh ta ila maw tlat mai a. Brazil hi ka lo tan ka tan thin a hei ka tan ve thin khawp mai a. Hei daw leh haw maw an hmingah daw leh haw tih vel awm vak tawh lo vang hi nge mawle world cup ah hian thleng thui hlei thei tawh lo maw a hma daw leh haw an tam lai hian thleng thui thei khawp mai an che tha khawp thei khawp mai a hei sanghnih pahnih te pawn rawn cham an rawn champion hial ta a ni maw daw leh haw an tam lai khan final vawi khat ka ka hriat phak chi ni chu 94 hre phak ve chiah lo a. Ih daw leh haw kan tam lai kha chuan ih kuare tana final lut a sanghnih pahnih an champion an champion a ni aw tunah chuan hei daw leh haw hi an hming hi an en ila daw leh haw tih lampang hi a awm tawh lo reng reng hei vang nge mawni world cup an thlen thui theih loh. Aw ka ti mai mai emaw nangni lo chik ve mak khawp mai hei daw leh hawn awm lo atang hian thleng thui hlei thei tlat lo mai ni mak khawp mai lo chik ve tawh in ngaihdan lo sawi ve tawh. Hmm kan thu danga lai chuan hei fans ah rau rau maw mizo mizo bik an tih ila Ronaldo hi fans ngah ber pawl te ania nga Messi te Neymar te leh Mbappe te hi duh tu ngah ber pawl an nih ka ring a ih ka ngaihtuah mai mai a hei. Tin, an ram hrang hrang tan an ram tan an khel ta a ni. Maw an ram tan lo khel ta. Ka ngaihtuah Mizo te lungrual taka World Cup lai an awm theih na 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 tur chu an pali hian ram khatah hian lo awm ta se la ka in lungrual khawpin ka ring a hei kan ram tan te kha in ang anga anga an in ang anga chuan champion an champion pawh hi ka ring deuh tlat a ni marawh chu an position ah hian substitute an awm ngei dawn a maw position inang hi an awm ve deuh nuk a insiam rem thei lo tur te marawh chu a in dip ang em aw tih chu thil awm thei a ni marawh chu ram khatah hian awm hlawm ta se kan ram tan inang a nuam phian zawk hi ka ring chhuat te hian maw Messi leh. Ronaldo te ke tia ka inhnial ka inhnial te hi awm lo ang a maw Messi tin ka ngaihtuah engtinge Ronaldo tantu hian Messi hi a huat em em tam tak hian maw tin Messi tantu pawn na tinge Ronaldo hi kan huat em em kher le hi ka tia a mak hi ka tia maw na tinge Ronaldo tantu te hian na tinge Messi kan huat kher le tam tak hian tin Messi tantu pawn na tinge Ronaldo kan huat kher. Hei chu in lan fiah kan ngai. Kan tawng ho te na thei ropui sia maw heng mi ropui pahnih te hi tehkhin tehkhin tur pawn ni pawn ka hre lo an ropui dun em an hun hun hung world cup ah hi chuan hlim tak hian thlir in tum tiang hu hei Neymar te pawh Neymar eh te Mbappe te pawh mi pawn tak an awm a amaherawhchu Neymar pawh hi chuai ve lam tawh a ni hliam deuh reng tawh mai a Mbappe te hi beisei a awm tin hei thlalak a kan tarlan lem loh Haaland te pawh rawn. Che bawn viau mai a, an ram vawi khat World Cup a rawn khelh pui na a ni. Ih goal hnih rawn thun nghal der a rawn tal na viau mai a ni. Maw kan kumin tin kumin World Cup hrim hrim chu rin loh deuh deuh maw Spain te pawn an hneh ngei ngei tura kan rin an hneh lo tlat mai a ni. Tiang te kha thil awm ve a nia. Japan te in champion nulh sela kan Asia atanga. Hei champion lai pet thla ngun ve tak hi nia Japan te pawh Germany te pawh lo pet thla tawh khan nia ih ram lian maw Spain te ban kum pawh Spain khan hneh bawk in ka hria khatiang te kha a nia chuvang chuan ka ngaihtuah hetia Portugal tih te Argentina te Brazil te France te kan lo tan duh ai hian kan Asian pui te hi tan ta mai ila tih te ka ngaihtuah mai mai a keimah ngaih ngal ngei dan nia marawh chu in thu in thu thu nia. Tichuan mahse nia han champion ve hlauh mai sela Japan te maw ka Asia atangin ropui dawn em sin Korean te emaw pawh an champion sela duhsak awm ve khawp mai ih marawh tin eng nge in ngaihdan ka hrelo a hei Argentina hi chu champion turin kai pali panga zingah an tan lang an tel lo ve zeuh zeuh ta mai a Portugal te champion tura an rin kai a nia Brazil pawh hi an cham chiah chu ka ring lo nang ni enge an cham in ring enge chu France hi ka ring ber mai a an team hian tha berin ka hria international chuan marawh chu hei rin loh deuh Spain te pawn an hneh ngei ngei tur kan rin hneh lo ve khut tia game ania a sawi lawk hi harsa ve maw hriat lawk bik miah lo a ni chuvang chuan eng ram nge champion tura i rin te kha rawn tar lang ve la. Comment section ah rawn tarlang ve dawn i aw. Ampali zingah hian tunge champion duhsak ber te.